Lal tawngtaina kan zir mek a ni a, rawn tel regular lo tan kan sawi nawn leh hrim hrim a ni a, a rawn kal regular kha chuanin kan hria ang a. I duhzawng van an tih angin lei amin ti rawh se tih hi kan zir mek a ni a, vanah engtin nge an tih hre lo hian le tih dan tur hi kan hre dawn si lo va, chuan vana an tih dana kha kan zir mek a ni tih kha lo hre ta ila. Tichuan van an tih lei min ti rawh se tihah hian bung ngana zaninah hian kan kai dawn a, thupuan bung nga kan zir daih dawn a. Mathaia bung ruka Lal Isuain a tawngtai dan tur a zirtirte zirtira kha kan zir mek a ni tih kha lo hre nawn leh ta ila. Marawh chu thupuanah hian vana an tih dana hi a thuin a min hrilh avangin vana an tih dana hi kan zir mek a ni tih kha in sawi nawn leh a ni e. Thupuan bunga Pathian rem a tih chuan a bung pumpui kan zir zo dawn nia zaninah hian. Lehkha zial leh beram no. Tin lal thut phah a thu a kut ding lamah chuan lehkhabu chhung lam leh pawn lama ziak chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat ka hmu a. Helaiah hian kan hriat tura chu he lal thut phah a thu bung lina kan zir tak a kha Pa Pathian a ni a. Tichuan a kut ding lamah chuan lehkhabu a ti a, lehkhabu tiin i kan translators ten lettute hian an dah mai zel a, marawh chu a nihna takah chuan lehkhazial a ni a, scroll a ni a, lehkhazial leh lehkhabu danglamna chu codex leh scroll a ni ta a, technical term ah chuan i hetianga bible hetianga binding maw hetia remkhawm hi codex an ti a ni, lehkhabu chu hei hi a ni. Mahse lehkhazial danglamna chu phek hi heti zawnga ṭhui lo hian heti zawngin an ṭhui ve thung ta a nih chu. Chu chu an zial ta ṭhin a nih chu. Chuan a mawng tawp lehlam lehlamah khan heti an pharh hnua a thleh a thleh lohna tur atan khanin thing emaw ṭhenkhat enge a scroll a zir te pawh a ni ta a. Hei tun hnaiah khanin Kohhran group ah khan a rawn post chuai chuai a Estheri bu original kha an hmu chhuak an tih kha maw. Tichuan hetah thir bawmah khan an dah a, kha kha lehkha zial chu a ni ta a ni. Hetah i rangka chakin an ziak nghe nghe a thu pawh kha. Chuan a condition kha ka rinai takin a tha a, a rei tawh tehlul nen khan. Chumi a chu tihian an han zial kha an hawng ta, an duhlai phek ah khan zuk chhiar a, an zial leh mai a ni. Maw? Chutiang ang lehkha zial chu ni tih khain mitthla thiam theih nan kan sawi duah a nih chu. Chunglam leh. Chhung lam leh pawn lama ziak hei hi chu i lehkha zial zia ah chuan inang lo tak a ni. A chhan chu lehkha zial chu tlangpuiin lehlamah chiah a inziak thin a nih chu thu hi maw. Marawh chu he lehkha zial danglamna chu a chhung lamah pawh inziak a mahse a pawn lam pawh kha a inziak khat vek a nih chu. Tichuan chhung lam leh pawn lam a ziak a ni tlat mai a, chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat ka hmu a, chhinchhiahna tih chu sil a nih chu. Entirnan hei lehkha a parcel kha rawn thleng ta a ni. Tawrh tlangpuiin parcel kan thawn dawn chuanin bawmah kan khung a kan thil tawn tura kha puanin kan tuam ta. Tichuan ih sil kan tih char charna khan kan char ta a nih chu. Hawn a nih leh nih loha kha hriat theih lutuk dawn ta a ni. Chuvangin he lehkha ziala pawh hi hetia an zial tawpnaah khanin hawn theih loh turin charna khan maw hmun pasarihah khan a inchar tlat a nih chu. Chu chu chhinchhiahna a tih chu sil a ni ta a ni. Chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat ka hmu a, hawn loh a la ni tihna a nih chu. Tin, vantirhkoh chak tak, umm, vantirhkoh zingah hian Pathianin chak tak tak a nei a ni tih hi kan hria a. Israel rawn beitu an hmelmate bei tur pawhin Pathianin chung vantirhkoh te chu tir chhuak thin a. Tin, Aigupta mite laka chhanhim tur khan a vantirhkoh kha Lalpan a tir a. I Faroa sipaite leh Israel fate inkar a ding tlat mei alh anga ding kha vantir ko a ni maw? Tichuanin Aigupta ho kha Israel lamah khan an kal thei miah lo, Israel lam pawh Aigupta lam an kal thei lohna turin an inkarah khan mei alh ang khan a ding tlat a ni tih te kan hmu a. Tin vantir koh chak tak aw ring taka a ti a ni. Chuvangin a tawng se se lova maw, a phun se se lova aw ring takin Tunge lehkhabu hi hawng a, a chhinchhiahna te hi phelh tlak awm. Chuvangin, helaiah hian Pa Pathian kut ding lamah he lehkha ziala hi a awm a. Tunge chu chu a chhinchhiahna te chu phelh a, a chhunga thuziak chhiar tlak awm a ti a nih chu. Chuvangin he lehkhabu emaw lehkha ziala hi a mai mai a ni lo a ni tih hi ta tang hian a chiang a nih chu. Lehkhabu tih reng reng chu thu inziakna a ni ta a ni. Chu thu hawng tlak a chu tunge awm tiin a rawn puang a nih chu. A chhan chu helaiah hian kan hriat tur chu he lehkha zial chhungah hian Pathian rorelna thu a inziak a nih chu. Bung rukna in chhiar chuan chu chu in hmu ang. Hei thenkhat chuan maw chanchin tha chu char tlatin awm tan Lal Isuan chu chu phel tih zawnga sawi fiah hi in hre fo em hei hi? Aw, chanchin tha i ama thihna leh thawhlehna hmang khanin chu chu a rawn hneh a ni. Chuan hei hi chanchin tha enge Pathian thuruk kan tana thup tlat a awm chu hawnin a awm tawh tih zawnga hrilhfiah hi ka hre fo a, a dik lo a ni chu chu. Bungruknaah hian rorelna, judgement, chungchang a ni daih a nih chu. Chuvangin i rorelna thuah hmasa ber chu chhinchhiahna pasarih a ni. Chhinchhiahna pasarih pakhat a phelh khan rorelna chi khat khawvelah khan i chhuah zalenin a awm a nih chu. Tichuan i chhinchhiahna pahnihna phelh khanin rorelna chi hnihna kha release in a awm a nih chu. Chutiang chuan Pathianin a khawvel suahsualna avanga khawvel chunga a rorelna a rawn phelhna a ni dawn a ni hei hi. Chung rorelna kengkawh tlak chu tunge awm tihna ang tluk a nih chu. A mai mai lo a ni tawh. Roreltu chu tunge kan hria? Pathian chauh a ni. Awle, ngun takin ngaithlang. Tunge kha lehkhabu hi hawnga chhinchhiahna te hi phelh tlak awm tih a tlang avin ka hmu bawk a. Chu vantirhkoh chak tak chuan chutianga lehkha zial chu pa kut ding lama an rawn pek hnuah chuanin a al ta a, Tunge phelh tlak awm? Tunge chhinchhiahna te phelh tlak awm? Tunge lehkhabu hi hawng thei? Tunge chu thu neihna chu nei maw? Chutichuan vanah te, leiah te, lei hnuaiah te pawh lehkhabu chu hawng thei tumah an awm lo va, a chhung lam en thei pawh an awm hek lo, a rawn ti ta a nih chu. Vanah vantirhkoh chak tak tak, ropui tak tak kha kan chhiar a bung lihnaah khan upa 24 te zingah pawh tuman an phelh thei lo. Thil nung pali mi thlir a khat Seraphim thla paruk nei te pawh khan an khawih an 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 hawng thei lo a nih chu. Vana vantirhkoh chak tak tak te pawhin an hawng thei lo a nih chu. Umm. Tin, thuthlung hlui mi thianghlim te pawhin an hawng thei lo. Khang te pawh khan awm a nia aw heng heng mi hunah hian. Eliza te Daniela te pawh vanram an awm kim vek a ni hetih hun lai hian. Vanah leiah te lei hnuaiah te pawh lehkhabu chu hawng thei chuan leiah mihring awm zingah khang hun lai ih eng nge Zohana la dam lai kohhran zingah pawh khan phelh thei tumah an awm lo a nih chu. Maw? Hruaitu ropui tak tak te an nei ni tawh mahse tumah phelh tlak an awm lo. Lei hnuaiah te pawh chu chu lei hnuaia hremhmuna awm te, thlarau bo te leh ramhuai te zingah pawh tumah phelh thei an awm lo. Lehkhabu chu hawng thei tumah an awm lo va, a chhung lam en thei pawh an awm hek lo. Hawng thei pakhat mah an awm lo va, a hawn a hawn ringawt pawh an thei lo a nih chu. A chhung lama thuziak hriar thei pawh pakhat mah an awm lo a ni. Tin, lehkhabu hawng leh a chhung lam pawh en tlak, en tlak, worthy, sap tawngah chuan an hmang a nih chu, phu tihna a nih chu. Chu mawhphurhna chu chanvo phu chu pakhat mah an awm lo vangin tlak a ti kher a ni tah hian maw? Tumah an awm lo vangin ka tap ta zawih zawih a. Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah tap suh ngai teh. Sakei bak nei i ti ang ule. Juda hnama mi, Davida bulpui. Umm, tunge heng hi? Tunge heng nihna i nei hi? Tap suh a ti, upa zinga pakhat, 24 te zinga pakhat chu a rawn kal a. Tap suh, Johan, ngai teh, ngaithla rawh, bengkhawn rawh. Sakei bak nei a ti a nih chu. Sakei bak nei anga tehkhin hi an awm nual a Bible ah hian. Juda hnam a hi sakei bak nei anga tehkhin a ni a, Juda kha lo chhiar ta ula. I an pa Jakob-a ina a fa 12 te mal a sawm khan sakei bak nei angin Juda kha chu a tehkhin a ni. Genesis in chhiar a ngai ang. Tichuan, sakei bak nei anga khaikhin leh chu Petera thawnkhat bunga chang riatah khan inkhingpui Diabolo chu sakei bak nei a ei thei tur zawng a phi ruai a ti a ni. Mahse helai sakei bak nei a tih chu chung chu ni lovin Lal Isua Krista sawina a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu khawi ang nge kan hmuh? Amosa bung thum chang sarih leh chang riatah kan hmu nih chu. Chhinchhiah kir ker ro aw, sakei bak nei tih hi. Sakei Lal tih tak meuhin a ti chang sarihnaah chuan tih tak setin Lalpan a zawl nei te hrilh hmasa lovin engmah ti lovang a ti a. Awmzia chu Lalpan le thil a tih dawn reng reng hian a zawl nei te a hrilh hmasa thin a nih chu. Chuan engtin nge sawi leh tak? Sakei bak nei a hahum a, tunge hlau lovang? Lalpa Pathianin thu a sawi a tuin nge hril lo theng a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sakei bak nei kha lai changa sawi kha Lal Isua sawina a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan thu a rawn sawi a, a rawn hahum a, tunge hlau lo ang a ti. Lalpan thu a sawi tunge hril lo theng a ti nih chu. Chuvangin Lalpa hi sakei bak nei angin thuthlung hluiah pawh tehkhin a lo ni tawh a. Tichuan tap suh ngai teh sakei bak nei Lal Isua Krista sawina a ni a. Chu chuan a mizia pawh min hrilh nghal a nih chu. He leia awm te hian engvangin nge Pathian kan tih ropui anga kan chawi mawi anga lawmthu kan sawi ang kan tih chuan chu Lal Isua Krista sakei bak nei ang chuan khawvel chungah hian a rorelna rawn leh buak dawn avangin a ni maw? Chu sakei bak nei Juda hnama mi Lal Isua Krista chuan sual a ngam tawh avangin amah a awmte chauh hian sual Setana hi a hneh dawn. Khawvela bumna lo thleng tur nasa tak a nasa dawn nia aw. Thil tam tak zaninah hian sawi tur a awm a ni. Alien tih te, chi hrang hranga mihring te in a maw? Ramhuai Setana leh a hote rawn inlan tur, chibai an bukna chhan tur a hi maw? Tunah hian thil hi a inmung chho mek a nih chu. Kristian inti zingah ngei pawh chutiang lam alien lam awn hian tam lutuk, lawm hian tam lutuk a ni tiraw? Thalai zingah pawh han sawi ila, e ka hre chak lutuk, an beng a verh zar mai ni alien han tih chuan. Mahse ramhuai lek an ni tih hian hre si lo a nih chu. Mahse chung alien te chu maw Pathian anga mihring te in an pawm theihna turin tunah hian movie kan mit chak zawng kan mit tleina tur hmang hian Setana hian kan thluak hi min suk sak mek. X-men te an tia thenkhat chu ran ang te an nia thenkhat chu shape shifting maw mihring eng ang pawhin a insiam thei tiraw Mystique an tih te kha. Chuanin chung zingah chuanin Professor Xavier an tih te chu eng nge mihring rilru control thei maw? Aw, rilru thunun thei. Kha, Setana thil tih theihna zel a nih chu. Tuna aw ilo fate chhunga thawk mek tu thlarau dan ang hian a tih kha. Kan chanchin tha hi thup a awm chuan he khawvel lal ina maw a thup a te hre thei lo tura a tih del a te lakah hian a ni thupin a awm ni a ti tlat mai a nih chu. Zaninah hian kan hriat tura chu Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung thup te leh bum a awm te zingah chuan kan tel lohna turin haw u, Pathian thu hi i ngaina teh ang u. Miin an duh dan dan an rawn sawi fiah avang khan lo Amen dual dual ringawt suh u. Tuna kan zirlai chhinchhiahna te pawh hi Lali chuan a min chhandamna sawina anga rawn sawi hi ka ngaithla hnem tawh lutuk a nih chu. A dik lo reng reng, rorelna a phelh tur chungchang a ni zawk. Bungruk hi chhuah chhiar thleng rawh se chung ho chuan Bungngan atang ringawt a hrilhfiah tur a ni lo. Pathian thu chuan amah leh amah inhrilhfiah bungrukna a lut sela enge heng chhinchhiahna te hi an hrefiah mai ang. Sakawr var, sakawr dum, sakawr sen, sakawr dang khang te kha a ni. Rorelna sawina vek khang kha. Chuvangin lehkhabu hawnga a chhunga lam pawh en tlak tum an awm lo. Aw, a tap ta zawih zawih mai a ni. Lalpa tumah he lehkha zial hawng tlak hian awm na nge? tiin Johana chu tap ta rawi rawi mai nih chu. Mahse upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Tap suh ngai teh, sakei bak nei, Juda hnam a mi. Engvangin nge Juda hnam a mi a tih? Mesia Lal Isua Krista hi Juda hnahthlak, Juda hnam atangin a rawn piang dawn a sawi lawkna a ni. Lalpa chu fakir awm rawh se. A sawi lawkna thlen dikna a ni ti zawk teh ang aw. Thuthlung lui chhia chuan Juda hnamah Lal Isua hi rawn piang ngei ngei tur a ni maw? A chhan chu Juda kha Pathian ina Davida lal a nih atanga Davida nena thu thlunna chuanin i lal thut pha thu tur hi i tlachham ngai lo ang a ti a ni. A lal thut pha kha kumkhua in a nem ngheh sak a ni. Tin, chu lal thut phah chuanin Lal Isua Messiah ngei hi thu dawn tih hi Zawlnei Isaia'n a lo puang lawk bawk. Maw? Davida bulpui a ti a ni. Chuin Juda hnama mi a ti a, Davida bulpui a rawn ti leh ta chiah tunah hian. Chuin hei hi tu a sawi, tu a sawi na nge tih hi I rin a ngai lo, rin thu a sawi a ngai lo. Thuthlung hlui hrilh lawkna zawlnei te hrilh lawkna Isaiah bungkua te lo chhiar ik chuan Lal Isua sawina a ni tih an hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Khan lehkhabu chu hawng tur leh a chhinchhiahna pasarih phelh turin a hneh ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel chunga rorelna kengkawh theitu Lal Isuain a ngam tawh vangin he lehkha zel hi aman a hawng thei. A chhinchhiahna pawh aman a phelh thei. A chhan chu kan sual aiin Kraws-ah thi a, phumin awm a ni thawmni a sawi lawk angin a thawh leh avangin hnehna famkim a chan tawh avang leh Philippi bunghnih chang a thla a, hming zawng zawnga hming chung nung ber Pa Pathianin a pek tawh avang leh Lei mite, vana mite, lei hnuaia mite nen lam Lal Isua Krista hmaah chuan kunin, Amen, Hallelujah, Isua Krista chu Lal a ni tih an puan dawn avangin engkim hi a thuhnuaiah hian Lalpan a dah tawh. Psalm 110 chang khatnaah chuanin, Lalpa chuan ka Lalpa hnenah, I hmelmah te chu i ke nghah chhan a ka siam hma chu ka ka ding lamah thu rawh a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chuan ka Lalpa hnenah tih kha enge awmzia? Davida chuan Lalpa ti ve ve a ni tiraw? Umm. Lalpa chuan a tih chu Pa Pathian chuan Lal ka Lalpa tih chu Lal Isua hnenah. I hmelmah nangmah dotu zawng zawng te chu i ke nghah chhan i ke hnuaia ka rah pherh tir hma cha chu ka ding lamah thu rawh ka fapa a ti nih chu. Lalpa chu fak erawm rawh se. Hallelujah! A thu awihna avangin Pa Pathian hian Lal Isua hi Lal Isua Krista hming hi hming zawng zawng a hming chung nung ber a pe tawh a nih chu. Chu hming chuan natna te a lo dam a, chu hming chuan mithi te pawh keithawiin an lo awm a, chu hming chuan ramhuai te hi maw mi kawchhung ata an chhuak an tlan chhuak chawn chawn zel a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu hming chuan mi inchhandam nan chang a, sual ngaihdam nan lo chang a, Lalpa hming lama piang chu chhanhimin an awm ang tih zia kan khan. Lalpa chu fakin awm rawh se. A van ropui em! I thinlung zawng zawng a Lal Isua hi i lama i ko a nih chuan maw chhandam tur chein a rawn hnai ang. Testimony kan ngaithla hnem tawh heng kawngah hian tiro. Lal Isua tih tak zeta autute hnenah hian Lalpa hi nungin thil ti theiin a rawn inpuang thin a nih chu. Pathian nunga a nih zia hi rawn tarlang thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Lal Isua kan Lalpa sakei bak nei zuna hnam ami Davida bulpui ngei chuan aw sakei bak nei a thil a chak zia leh a thil tih theih zia leh a hlauhawm zia sawina a ni. Juda hnama mi a tih awmzia chu Pathian ina a ruat ang ngei, zawlnei te ina an sawi ang ngei kha a ni tihna a nih chu. Davida bulpui a tih awmzia chu lal a nihna kawk a nih chu. Lal chak tak sakei bak neng a chak. Aw, Pathian thu zawlnei te ina chanchin an hrilh lawk ang ngei khan a hneh tawh avangin a thihna leh thawhlehna hmangin a hawng thei asin a rawn ti ta a nih chu. Lalpa i van ropui em tiraw? Changrukna Tin, lal thut phah leh thil nung pali te laiah, lal thut phah, pa thutna, leh thil nung pali te laiah, thil nung pali te kha kan hre reng ang chu tiraw, sawifiah ngai tawh lo, bung lina khan kan zir tawh a ni. Upa te lai bawkah chuan beram no talh tawh hnu ang, aw. Chang ngana ah sakei bak nei ang Juda hnama mi a nih thu a rawn sawi a, mahse chang rukna ah chuan upa te lai bawkah chuan Beram no, tunge Beram no entirna chu? Exodus i chhiar atang chuan enge i hmuh? Kalhlen kut tero, Kalhlen kut ah khan enge an talh kha? Beram no a pa kum khat mi hmel hem lo sawisel bo an lang a chu chuan tal anga a a thisen chu mai hunah an an bleih baw chhuak vek anga a taksa maw a tisa kha an rawh hmin anga an ei tur a ni. A tuk atan a bang an dah tur a ni lo. Tin a ruh pakhat mah tih tliah thiang lo bawk. Chu chu Pathian ina thu pek dan a ni a, chu Beram ina a entir chu Lal Isua Krista hi ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu Husopa thisen kawngka lu chung leh kawngka biang tawn tawna an tah khan Pathian ina fatir tihlum tur Aigupta a vantirhkoh a tirh khan kha thisen kaina in ah kha chuan a lut ve lo a nih kha. Thisen in fatir, kha inchhunga fatir zawng zawng kha a veng a nih chu. Mihring pawh, ran pawh, tar pawh, nausen pawh. Mahse langin thisen kai lohna inah chuan a lut a fatir chu ran pawh, mihring pawh, tar pawh, nausen pawh a tihlum ta phiar phiar a nih kha. Chuvangin thisen avanga sual ngaihdamna kan chanzia leh Pathian hremna laka chhandam kan nihzia hi Kalhlen Kut Beramno ah khan a chiang a ni. Helai Beramno a tih hian chu Beramno chu kawk a ni tih kha i chiang ang u. Tichuan Johana chuan Lal Isua hmuh khan Johana bung khat in chhiar chuan Enteu Pathian Beramno khawvel sual kalpuitu tur saw ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sual Pathian thuin a sawi lawk angin, Exodus-ah chuan a sawi lawk angin, chu Beramno avang chuan chhandamin an awm a nih kha tawrh khami zan khan Israel fate kha Beramno chu talh ta lo sela, thisen tat ta lo sela, an fatir te khan thi fai ve vek ang. Amah chu Beramno thisen avang an him ang khan keini ringtute ngei pawh hi he thin urna lakah hian venhimin kan awm dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. A hmak lutuk. Pathian thinurna lakah chhandamin kan awm dawn. Mahse kan martar dawn lo tihna erawh a ni lo a nia aw. Aw, martar kha chu Pathian thinurna a ni lo va, Lalpana min fiahna a ni a. Chu martarna chu atana kan rinawmna kan tarlanna vawr tawp a ni ve thung. Chuvangin thupuan hi maw ngun takin lo ngaithla rawh u. Hremna kan tuar dawn lo. Fiahna erawh kan paltlang dawn. Pathianin khawvel a sual avanga hrem hunah hian heng chhinchhiahna pasarih te, tawtawrawt pasarih te, mi thianghlim lawr hma zawng. Tin, mi thianghlim lawr hnuah chuan berbu pasarih hremna te hi ringtute chuan an tuar ve dawn lo. Mahse ringtuten chu chuan tawrh dawn lo avangin tawrhna awm dawn lo kan tihna a ni lo va. An rinna chu fiahin a awm ang a, Lal Isua tan thih ngam khawpin an tang ngam dawn nge dawn lo tih erawh chu Lalpan a fiah thung dawn. Chuvangin sakawlh hnenah mi thianghlimte do leh hneh phalna thu neihna kha Lalpan a pe dawn tlat. Thupuan bung 13 lo chhiar ro. Kha kha kan thliar hran thiam angai anih chu. Hremna erawh kan tuar dawn lo. Mahse fiahna erawh kan paltlang dawn, kan pumpelh dawn lo. He lal chhut phah leh thil nung pali te lai a upa te lai bawkah chuan Beram no talh tawh hnu ang, aw, talh tawh hnu ang hian eng nge kawh? Kraws a kan tan a, a thihna. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kalhlen kut Beram no chuan talh ang khan Lal Isua Pathian Beram no chuan kan sual a phur dawn avang leh sual man chu thihna a nih miau avangin Genesis bung hnih chang 17 leh Rom bung ruk chang 23. Sual man chu thihna a nih avangin a man a pek dawn chuan a thih a ngai si alawm. I hrethiam em? Thil ropui tak tak tih ringawt khan Lal Isua min chhan dam thei lo. Dam lo te chu ti dam a, ramhuai te chu a hnawh chhuah sak a. Mahse chu pawh chu Israel hnam te zingah chauh a ni a, Sairo Fuiniki mi emaw, Mathaiin a Kanaan mi hmeichhia a tih, a fanu ramhuaiin a luh chilh avanga Lalpa min tihdam sak rawh tia um um kha in hre ve em? Jentail kha a ngaihsak duh miah lo kha engvangin nge Israel fate hnena tirh a ni hmasa tlat. Chung Israel hnam bo te hnenah chuan kal ro tiin Mathai bung sawm kan chhiar chuan a zirtir sawm pahnih te pawh kha thu pe a nih kha. Amah chuan hnawl takah chuan Jentail te pawhin chhandam dan chang ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin vawiin ni engin kan hriat tur chu Beram no talh tawh hnu hian Isua a entir a nih chu. Kalhleng kut Beram no khan Lal Isua a entir a. Isua rawn kal khan Johana chuan chu chiah chu puangin enteu Pathian Beram no a ti ve thung a ni. Khawvel sual kalpuitu tur saw. Chu chu pein Kraws-ah chuan talh tawh hnu a tihna chhan chu talh tura rawn kal a ni tawh. Thisen chhuak lovin ngaihdamna awm lo. In nunna tlanna tur atana ka pek cheu chu thisen hi a ni, a ti. Chuvai Lal Isua thisen kha a far tawp thleng Kalvari Kraws-ah khan kei leh nanga sual zawng zawng, la piang lo te nen lam an sual zawng zawng a kha Lal Isua'n kha Kraws-ah khan a pe tla tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. I fel vangin Pathianin mi felah pawm lo che a maw? Isua tlanna thisen avangin mi felah pawm che. Lalpa chu fakin awm rawh se. I thianghlim avangin a ramah a luhtir dawn lo che a maw? Isua thisenin a silfai che avangin a luhtir zawk dawn che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Korinth thawnkhat bung khat chang 30 pakhatin min hrilh angin a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Beram no talh tawh hnu ang. Helai hian Lal Isua mizia chi hnih kan hmu nih chu. Sakei bak nei a nihna kan hmu a, beram no a nihna kan hmu a nih chu. Sakei bak nei a nihna angah chuan ral a do thin. A mi Israel te khan hmelma ten an beih khan Lalpan a dosak thin a nih chu. Kanaan ram an luh te khan Lalpan a dosak a nih kha tiro. Kanaan lal panga rual thawt ina an tam an tam zia chu tuifinriat kam a tiau vut zat khanin sipai khan thlim hmur mai a nia. Israel fate pawh an zam a ni maw? Lal pangaiin an han beih rawn chiah kha chu. Mahse van atangin Lalpan maw lung a sur tir mai nih chu. Israel te ral do saktu Pathian chu fakin awm rawh se. Sakei bak nei Juda hnam a mi, Lal a nihna anga mite indona an hma hruai thin, chak tak leh thil ti thei tak, hlauhawm tak a nihna sawi lualin, Beram no anga nun nem, Beram no anga pawi khawi lo, Beram no hmul meh tu hma ngawi reng zia nei bawk si a ni kan Pathian hi. A engemaw zawk zawk a ni lo a, a ni ve ve tih hi hriat tur a nih chu. Chuvangin ringtu i nuna chu chu i lak luh dan, i seng luh dan tur chu maw? Pathian pawi i sawi chuan a duh lo zawng anga i awm a, hre reng chunga sual kawng i zawh chuan sakei bak nei angin i tan a hlauhawm. Mahse maw a thu i awi a, a hmai in ngaihtlawm a, a thu pek te anga i zawm zel a, i nunpui zel chuan beram no angin i tan a nun nen thung dawn a nih chu. A khawi zawk kha ngei hmachhawn duh thlang mai rawh. A nun nem a hi chu thlan a nuam zawk daih. Mahse maw kan ring kan tih khawng a, kan tih that duh loh chuan sakei bak nei ang pawhin a inlar thei tih hriat tur. A pahnih kan hriat a ngai. Pathian nemna ringawt zirtir zirtirna hi a him lo tih hria ang che u. A that zia te, a hmangaih zia te, a khawngaih thei zia te, a ngaihdam theih zia te chu a dik alawm, Bible a inziak. Mahse maw chu ringawt chu si thlum mum ringawt kan infah chuan Pathian ṭihna chang kan hriat loh phah thei tlat. He khawvela kan awm chhung chu sual tih chakna hi a bo bik si lo va, mit chakna hi a bo ringawt bawk si lo va, he thinlung hian sual a suangtuah theihna hi a bo ngawt bik si lo va, awhna te, huatna te, erlelna te, itsikna te, chapona te hi a la awm thei vek si a. Chuvangin ka unau, sakei bak nei a nihna hi i hriat tel ngei ngei a ngai. A pawi i khawih loh nan. Amen Hallelujah. I tih thin ur loh nan. Sakei bak nei chu enge hlauhawmna chawh thawh a hlauhawm a ni tawh. A bawk mai mai hi hlauhawm vak lo. Mahse chawh thawh hi hlauhawm a ni. Kan Pathian thin urna chawh thawh hi thil hlauhawm tak a ni. Hebrai ziaktu chuan Pathian nung kut a tluk chu thil rapthlak tak a ni tih. Chuvangin kan Pathian hi i hlau ang u. Mahse lengin beram no nihna ang hian i nel bawk ang u. Nel chungin ṭih tur a nih chu. Ṭih chungin nel tur a nih chu. Aw, kha kha kan hriat a ngai. Tichuan engtinge tih zel beram no talh tawh hnu ang ki pasarih leh mit pasarih nei ding ka hmu a. Chu mit pasarih te chu Pathian thlarau pasarih. Bung lihnaah khan kawng dangin a sawi a, bung khatnaah khan Pathian thlarau pasarih a lal thut phah hma awm te chu a ti a. Pathian thlarau thianghlim hnathawh pasarih sawina a ni. Thlarau thianghlim hi pasarih a awm tihna a ni lo aw. Umm, Pathian thlarau pasarih, umm, ki pasarih leh mit pasarih a nei Beram chuan ki pasarih, aw, Beram chuan tlangpuiin eng nge mit pahnih leh ki pahnih an nei tur aw. Mahse langin he Beram no hi chuan engmaw a nei a, mit pasarih leh ki pasarih a nei. Chu chuan entir a nei nih chu aw. Ki pasarih leh mit pasarih nei ding ka hmu a, chung mit pasarih te chu Pathian thlarau pasarih lei chung zawng zawng a tirh chhuah te chu an ni. Helai hi thlarau pasarih te kan zir chhan kha a ni. Aw, kha zirtirna kha in la ngaithla lo nih chuanin i YouTube ah khan a awm a, va ngaithla mai ro, kan sawi vek seng tawh lo ang. Mah chu Lalpa thlarau, finna thlarau, hriatna thlarau, hriatthiam theihna thlarau maw? Chuanin i thurawn min petu thlarau a ni bawk, counsel, spirit of counsel a ni a, chakna thlarau leh Lalpa ṭihna thlarau a nih chu. Chuvangin Thlarau Thianghlim hian min kaihruai lei chung zawng zawnga tirh chhuah a awmzia chu eng nge? Bible-ah hian chiang taka kan hmuh chu bung lihnaah chuan Pa a lal thut pha a thu kha hmu phawt a ni tawh. Bung ngahnaah chuan Beram lo la Isua hmu ve leh tlat. Van an awm ve ve nih chu. Chu chu Kolosa bung thuma tirhkoh Paula'n leh thil awmah te chuan in rilru nghat chu vana Pa ding lama Krista Isua awmna thil awmah te chuan nghat zawk ro a ti tiro. Umm. Chuan Pa chuan eng nge van ramah chuan tu tu nge awm? Pa Lalthut pha thu a ding lamah Fapa Isua Krista pe ram no thu a nih chu. Aw, vanah. Tichuan, chu lo leh chu Tirhkohte thiltih bung sarih in chhiar chuanin Stefan-a a martar lai khanin van inhawng a hmu a, Pa ropui zia han hmu a. Pa ding lama Isua Krista ding a hmu ve thung a nih chu. Ani chuan Pathian a mi pahnih Pa leh Fapa chu van ramah an awm a nih chuan leiah hian tuin nge hna thawk kan tih chuan Thlarau Thianghlim a ni. Chu Thlarau Thianghlim chuan a tul ang zelin ringtute hi chakna min pe a, kan mamawng zelin finna in min thuam a, kan mamawng zelin kan hriat miah lo mahse kan hriat tul si hi min hriat tir thin alawm. Bible i chhiar a hrilhfiahtu chu ka Thlarau Thianghlim hriatfiahna thlarau a nih kha. Aw, chu Thlarau Thianghlim chuan Lalpa ṭihna pe bawk che nih chu. A pawisawi hlauhawmzia, hlauhna chang a hriat tir che. Mei khawih chuan ka kut a kang dawn tih ka hriatna hlauhna hi a tha nge tha lo? Tha ni tawh. Ka him pha alawm. Hre lo ilang chuan ka zuk rawlh anga ka tawrh phah dawn asin. A chiang em? Chutiang bawkin maw sual ka khawih chuan ka tuar dawn a ni tih hriat tirtu ka nei hi ka va van nei em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu Lalpa ṭihna thlarau a ni. A inngaihna sual a tlu mai la mi pawn an ti ve tho lawm. An han ti rawih ringawt a, dam chhungin ser an neih phah. In hriam chu chu maw ser an neih phah tawh a nih chu. Chuvangin sual hi maw dai loh tur kawng hawn loh tur. Tin ani chu a lo kal a lal thut phah a thu a kut ding lama ta lehkhabu chu a la ta a Lalpa chu fakin awm rawh se. Pa kuta kha lehkha zial awm a kha beram no Lal Isua Krista chuan a rawn la ta a nih chu. Isuan engtin a tih kha Matthai bung 28 chang 18 tunge hria Matthai bung 28 chang 18. Galilee tlang ruatah khan zirtirte chu rawn kal ru tiin a chah kha tiraw. Chuan zirtir 11 te Juda Iskariota chuan awk hlawm a ril a puak ke a bawhawk ta a, kha kha tawpna a nia. Mahse 11 te khan rawn kal a ni. Enge Lal Isuan a hnen a sawi kha kan la hria. Matthai bung 28 chang 18 ah khan lei leh vana thuneihna zawng zawng Hallelujah. Helaiah hian thuneihna kha nichinah khan sawi tur hi khan sawi ta lo a, thuneihna awmzia chu Greek tawngah chuanin exousia a ni. Chu chu thil tih theihna nen a danglam. Thil tih theihna chu dunamis a ni, a thumal pawhin ang lo a nih chu aw. Tichuan exousia awmzia chu entir nan tunah India sawrkhar hian thuneihna min pe ta sela, Mizoram chungah hian thuneihna pumhlum i nei mi rawn ti ta sela, ka thuneihna chu ni miah lo, mahse a neitu khan min rawn pe nih chu. Aw, aw. Chu chu thuneihna awmzia chu a ni. Awmzia chu i ka chak ber lo mai thei maw? Midangte eng nge thunun tur khan tha chu ka nei ber lo mai thei. Mahse lain thuneihna ka neih chuanin kha ram chhunga thuneihna min pekna huam chhunga awm zawng zawng kha chuan ka thu an awi a ngai tihna a nih chu. Chu chu thuneihna awmzia a ni. Thil tih theihna chu eng nge? Tha chakna te a nih chu. Maw? I ramhuai te hian thil tih theihna chu an nei alawm, thuneihna an nei lo. Chiang ro a chu chu. Mahse kan Pathian chuan thil tih theihna vawr tawp a nei bakah thuneihna zawng zawng a nei bawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa rawng kan bawl hi kan van van nei em tiraw? Lal Isua Krista ta kan han ni ringawt te hi hnehtu kan ni tih hi chiang ang u. Zam reng reng su ramhuai hmaah hian amah zawk hi zam tur a ni. Amah zawk hi hlau a khur tur chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin a ni chu a lo kal a, lal thut phah a thu a kut ding lama ta lehkhabu chu a la ta, engvangin nge lak theih a hneh tlat alawm. A thihna leh thaw lehna hmangin thuneihna zawng zawng a nei tawh. A zirtirte hnena sawi kha eng nge? Lei leh vanah thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Vanah pawh thuneihna vawr tawp chu keiman ka nei. Chuvangin Lal Isua hminga thil i dil hian i thinlung zawng zawng i dil a nih chuan Lal Isua hming ah thil tih theihna awm avangin i tawngtaina kha Pa hnenah thleng a, ngaihthlak tlak leh chhan tlak in awm thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu maw i dil a hming kha a ropui em alawm. Nang chu i ropui lo. Mahse i rin Isua kha ropui. I rin Isua chu maw van ramah hian thuneihna zawng zawng neitu a ni. A pa hnena a hming a i dil kha chu a tlang chiang lutuk a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! He leiah hian indona i hmachhawn thin, harsatna i tawk thin. Pa i nei tih hria ang che. I mamawh zawng zawng i hmuhna chu i lei nu leh pa te leh khawvel lal te ni loin Pathian chung nung ber lal thut pha thu sang taka chawi san a awm a, thil nung pali te in a chhun leh zan a thianghlim e, thianghlim e, thianghlim e tia an fak a kha ni tih hre reng ang che. A ropuina chhe te pawhin a la kiam eih lo a, a Pathianna hi chhe te pawhin a la kiam eih lo a, engkim tan hun a ruat avang zawkin Setana leh a hote pawh hi khung hun a nghak mai chauh a ni. Rel fel a ni tawh. A hun a tihah chuan Setana hi maw man leh phuar tur hian vantirhkoh sawm tir a ngai dawn lo, pakhatin a phuar thei dawn. Tawk a tih hunah chuan le zuk phuar tawh loh le a tih hunah chuan a phuar mai dawn. Lo zam vak mata che u. Sipai rual pawh ngai dawn lo, pakhatin a phuar dawn. Hallelujah. Tin lehkhabu chu a lak ve leh thil nung pali leh upa 24 te chu tingchang leh rangkachak berhbu rimtuia khat keng thevin beram no hmaah chuan an bawk khup ta hlawm a. Chung rimtui te chu mi thianghlim te tawngtaina a ni. Tikhan tawngtaina chungchang kan sawi zo chiah. Berbu atang chuanin maw rimtui a rawn leih ta a nih chu. Chu chu enge mi thianghlim te tawngtaina. He lei atanga maw Lalpa hnena thinlung thlerei tawngtaina hi rimtui angin han chho thin tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Chuvangin lei tawngtai nei a tham ral lo tih lo hria ang che. Thinlung keh chhia a rinna nena pa duh zawnga i dil hi chu maw rimtui angin a lal thut thleng hi a han thleng zak zak mai a ni. A va ropui em! Chhinchhiah in awm a nih chu tawngtaina te hi. Vanah khian ngaihthlak in awm tih hria ang che. Helai hian i chham satliah lo, engkim ti theitu hnena thleng thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin alawm Jakob bunga hnih chang sawm parukah chuanin mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti a ti thin a tihna chhan chu. No. A tawngtaina khan thil a ti a ni lo va, a tawngtaina khan thil ti theitu a han thleng a, chu thil ti thei chu ah chuan engkim a tih thei avangin Hallelujah ringtute tawngtaina hi thil ti thei a lo ni ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw ka unau i nihna Pathian zara i pawh theih Pathian i pawh theihna hi hre chiang la chu aw tiraw. Helai tham ral mai mai i lo tawng ve mai mai kha ni lo. Thinlung thlera Lalpa kan auhna hi van a han thleng a ni. Thil nung pali leh upa 24 te chu tingchang leh rangkachak berhbu rimtui a khat keng chhevin Beram no hmaah chuan an bawk khup ta hlawm a. Tu hmaah maw an bawk khup? Beram no hmaah. Helaiah hian maw mahni ah pawh chu Zakir Naik a chuan Lal Isua hian khawi laiah mah hianin Pathian a ni tih hi a claim lo Bible ah hian te kha rawn ti a, Musalman pa khan dawt a rawn sawi vel a nih chu maw. A, Kristian an Bible hre lo leh an thurin pawh hre lo chu a ni maw an ti leh ringawt ang chu. Lal Isua hi chibai buk tur a ni tih hi bung nganah hian chiang takin a inziak. Pathian a ni tih hetah hian chiang takin a lang a nih chu. Pa chibai an buk ang khan heng ho hian bawk khupin Lal Isua beram no hi chibai an buk tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chibai bukna hi Pathian tan chauh reserve a ni tih hria ang che. Chuvangin, he lehkhabu tawpah hian heng zawng zawng hmuhtirtu vantirhkoh khan a hmuhtir zawh khan Johana khan ropui a ti lutuk kha a vantirhkoh a chu chibai buk a tum a nih chu bawk khawpin chuti hetiang hian ti suh a ti. A khap. Lalpa vantirhkoh khan chibai buk a tum khan a khap. Kei chu i bawihpui ka ni alawm. Pathian chibai buk zawk rawh. Pathian fak zawk rawh a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain chibai buk dik tak tur dik tak hi hria ang u. Beram no hmaah chuan an bawk khup ta hlawm a, chung rimtui te chu mi thianghlim te tawngtaina a ni. Tin, nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna te phelh tlak i ni e. Amen. Tu maw? Beram no Lal Isua Krista. Talin i awm tawh a, Kraws a i thi tawh a. Chi tina mite, tawng tina mite, mi tina mite, hnam tina mite Pathian tan i thisenin i lei a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua hian a thisenin chi tina mi a lei tawh a nih chu, hnam tina mi a lei tawh a nih chu, tawng chi hrang hrang hmanga mi a lei tawh a nih chu, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanramah chuan chi tin, tawng tin, rawng tin hi kan awm dawn nia aw. Chuvangin chi inthliarna kan rilru a awm a hi tunah hian thiah darin awm rawh se. Mi ngo ngaihsanna, mi hang ngaihnepna te hi bo rawh se. Aw, a awm duh tiro. A hang ai chuan ngo hi kan duh zawk thin a ni. Aw, fate ah pawh ni zel, an sawi thin a nih chuan sawi lo thei lo. A, hmeichhia hi chuan ngo phawt mai se tha a, Mizo rilru a nih chu. Thiain awm rawh se kha kha a hang dum kuk pawn a tha tho. Aw, Lalpa siam alawm a nih le. Vun rawng ni loin thinlung kha pawimawh zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngo liak tluak rilru chhe deuh kha mi duh. Aw. Mi tina mite, hnam tina mite Pathian tan i thisenin i lei a. Pawimawh lutuk, thisenin a lei tawh che. Korin lehkha thawnah chuan mahni ta pawhin ni tawh lo a, man a leiin ni asin a ti. Hei kan inhre thin lo alawm. Kan pianthar hnuah hian kan duh duh a khawvel a kal thei maw kan intih hian a chhan hi chu maw lei tawh kan ni tih hi kan inhre thin lo a nih chu. A lei tawh chu maw thik khawpin a humhalh tih hi hre ang che. Thik khawpin Lalpan a duh che. Khawvel nena ṭawm mai mai turin a thisen hian a lei lo che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Jakoba bungli changli ah chuan, Nangni uire nu te u, a ti. Khawvel ṭhian nihna chu Pathian hmelma nihna a ni tih inhre na nge? A ni tu pawh khawvel ṭhian a insiam tum apiangin Pathian hmelma a insiam ṭhin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau chawhpawlh a awm thei lo. Chawhpawlh ho hi chu maw a chhak chhuak dawn tho tho lo ti kei kohhran kha a vo na kha ngaithla ta che. I lum lo a i vawh hek lo avangin ka ka ta ka law chhuak dawn che, ka luak chhuak dawn che tihna a nih chu aw. Ka luak i ti chhuak tihna a nih chu. Ka lam atang tak tak si lo, khawvel lam atang tak tak bawk si lo, a lai lak lo a, vanram kai duh deuh reuh, mahse nen khawvel a chen duh deuh reuh nun kha maw ka ten, ka luak ti chhuak nun a nih kha. I lum emaw i vawh ka duh a ni. Awmzia hre rawh chu chu Lal Isua tana lum vut vut khawpa hmangaihna a khat. A ai hmangaih zawk nei lo nun kan neih law law loh chuan khawvel lamah hian Lalpa tlan law law ila, Lalpa lamah hi chuan in vawt thlur mai ila a duh zawk a nih chu. Tuilai rap a duh lo Lalpan. A nihna takah chuan tun hun hnuhnungah hian mi tam zawk eng atinge kan kharh chhuah thei lo kan hrethiam em? Tuilai rap a awm hi kan tam lutuk. Sual han tih dawn chuanin a lang chuan an tha ve lawm. Mahse la maw an thinlung erawh chu khawvel itna hian a khat tlat. Lal Isuan an thinlungah hian lalna chang chuang lo reng reng. Mahse maw kuva te an ei lo va, cigarette te an zu lo va, maw inngaihna sual an tlu lo va, zu leh drugs an ti lo va, chu tin tin lehkha te an zir tha a, khawtlangah mi pangai an ni ve a, chuvangin tha emaw an inti ringawt. Lalpa laka kan thinlung hi Lalpana min tehna zawk chu a ni. I lan mawi leh mawi lo leh fel fai lo lam a ni lo. Pathian mithmuh chuan kan tenawm vek chhimna ke ler thlenga pan bawm khang kan ni tih hi Isai ziakin min hrilh a nih chu. Chuvangin zaninah hian chiang takin hre rawh, i thinlung zawng zawngin Lal Isua Krista hi pan la vuan ang che. Chumi nih loh chuan khawvelah tlan law law rawh, tlan law law rawh. A dik tak chuan maw tunah hian tlan law law, tuar khawpa tlan law law tan hian chhanhimna chance a awm zawk. Tha ve deuh reuh ho hi chu maw chapo tawk lek hian thar bawk si lo. Han thar dawn se langin hrilh ka ngai lo ka hre vek ti bawk si. I hre thiam em? Inti hre ve kar hre bawk si lo ho hi a buaithlak. Sual law law se lang chuan Lalpa an rawn ti zawk tur. Mahse Lalpa mamawh nachang hre lo khawpin fel intih nasa lah an tang a nih chu. An fel si lo alawm le. Lal Isuan a demna ber te kha tute nge Farisai te an nih kha. Pawn lam sakhuana ah chuan Pudina thlengin sawma pakhat an buk thlep thlep. Kar khatah vawi thum chaw an nghei pe mi. Farisai te chuan ti thlap thlap asin. Mahse a dem nat ber an ni lawih si nih chu. Nangni ngei chu hremhmun a tla turin ni a, mahse zirtir pakhat maw Jude Judaism a leh tur pakhat in hrui hruai duh tawk in hrual thei tur hi tuipui pawh kanin in va siam duh a nih chu, chutiang chu in va zawng peih. Zirtir a siam tur khan va zawng thin a nih chu. Mahse langin maw, a mite tanpui turin kut zungtea an phur han chhawk zan pawh an tum si lo a nih chu. Ti rawh, ti rawh, ti rawh, ti rawh, ti rawh, ti rawh a ni tawp mai a ni. Tih loh chuan sual lutuk kha ni tawp mai a ni. Lalpa he chhiah khawntu ang ka nih loh avang hian an ti thin a nih chu, Farisai ho khan. An tawngtai pawh khan fel hian in ti em em mai a ni. Zaninah hian hetiang hi kan ni ang tih van hlauhawp em ti rawh. Kan sual vek! Mahse danglamna chu hei hi a ni. Mahni sualna hmu chhuak te hi mi van nei an ni. Tam tak chuan an sual zia hre loin thlan an liam ang a, an thih hnuah hian an sual zia hi an la hre dawn tho tho. Thiam lo chang tlak an nih zia hi an la hre dawn tho tho. Fel emaw an tihna zawng zawng mahni inbumna kha lak kianin a awm ang a, an tenawm zia hi Lalpa hmaah hian an la hmu ang a, chumi hunah chuan hrem tlak an nih zia hi an pawm ngawih ngawih dawn a nih chu. Chuvangin maw Lal Isua chuan rilrua rethei te chuan eng a thawl e, vanram chuan ta ni si a lo ti. An nun retheih zia, Lal Isua tel lo a engmah an nih loh zia, nun in awm a neih awmzia a neih loh zia inhmu chhuak a Pathian autu te chuan eng a thawl e. Chutiang mi chuan lawm vanram a lut dawn. Tha intih hian sim tur a hre lo. Chuvangin sim chuan tur nei lo mi sawm sawmkua pakua ai chuan mi pakhat sim chungah hian vana mite an lawm zawk a tih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian tana i thisenin i lei a, a lei tawh che tih hria ang che. I ta pawhin i tawh lo, a ta hrim i nih. Chuvangin a thui awi khan ti tha ta lua ah in ngai reng reng suh. Luka bung 15 pasarih chang sawm in en chuan Lalisua chuan in tih zawh vek hnuah pawh awmzia chu maw i piang thar hnua Lalpan ti rawh a tih kha nitin ti thlip thlep vek pawh ni la Bawi thahnem lo ka ni i ti tur a ni tih nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chapo puina tur hi pakhat mah awm lo. Ti zo vek pawh ni la maw uanna tur i nei lo a nih chu. Bawi thahnem lo ka ni i ti tur a ni. Ka tih tur reng a ni ka tih ni in ti tur a ni a tih nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aman a thisenin amah min lei tawh a, chumi avang chuan a rawngbâwl min phal ve sak chauh alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tha famkim vang tir koh sual la tem ve miah lo, hmun thum a then a hmun hnih a la nei asin. Chungte chuan a thu hi maw a kip a kawiin an zawm vek asin. Keini an ni ve hleinem. Ti tura tir tawhnaah chuan an rilru hi pel he ve lo. Keini chu kan han lam a, hi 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 kan va ti leh a maw. Hetah kan va feh chhuak a, kan han fiam leh zawr zawr a maw. Emaw ho deuhin kan va awm leh a maw. Chuan muk ngaih hunah khan kan inhmuam up ve leh mai a. Hetiang mai mai kha ni ve lo van tirhkoh hi chu mission a tirh tawhna ah chuanin Pathianin a tirh chhan bak hi an ngaihtuah lo tih hi an hmelah hian a hmuh theih. Vawi engemaw zat Lalpan min hmuh tir tawh an hmel hi maw min vengtu van tirhkoh te hi. Pa tirh chhan Lal Isua tirh chhanah hian maw an rilru zawng zawng an pe tawk. An hna hi maw an thawk tha lutuk. Mahse chung chu thlang lova keini misual tling lo. Ti tak tak peih lo, thahnem ngai lo bawk si. A changa chau deuh, a changa phun peih bawk si. Maw? Tlem a harsatna tawk deuh a nga ti nge? Maw? Tlem in lung a leng deuh a Lalpa nga ti nge? Ti leh nghal ringawt mai. Khang ang mai mai pawh kha min hmang duh hi chu maw khawngaihna vang a ni tih hi chiang ang u. Kan phu thlawt lo. A tha em a, ball hi min phalsak ve a nih hi. Lawm takin ball mai tur. Puithiamah te aw kan Pathian tan khua leh tuiah Amen. Engmaw i nih? Van khua leh tui i ni. Kan zir tawh tiraw Laltawng China? Umm van a mi tih ah khan kan zir tawh kha. Philippi bung thum chang 20 keini zawng van khua leh tui kan ni si a. Aw. Chuvai hla hian kan Pathian tan khua leh tuiah leh puithiamah te i siam ta si a, aw, khua leh tui leh puithiamah min siam a nih chu. Van khua leh tui, van citizenship i nei tihna a nih chu. He leiah awm mah la, piangthar i nih chuan i khua leh tui nihna chu lei a mi ni lovin van a mi a ni. Chuvangin van aiawhin Hei ram hian palai an tir thin tiin hriat ambassadors an ti tiraw? Ram hian ambassadors an tir a ni. India hianin Japan ah te America ah te ambassadors a tir. Ram aiawh a kal an ni. India ram policy leh ngaihdan zawng zawng kha khang ambassadors ram palai te khan an kengkawh tur a ni. Anmahni ngaihdan an sawi thiang lo. Ram palai an nih avangin ram thu an keng tur a ni. Chutiang chiah chuan kei leh nang hi van khua leh tui kan ni angin kan pa van ami thu keng kawhtu tur te kan ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ngaihdan sawi thei kan ni lo. I hrethiam em? Chuan Bible hi zir ngun rawh. Heta inziak bak hi i sawi thiang lo. Heta inziak bak hi i phuah belh thiang lo. Heta inziak hi i phuah belh thiang lo mai pawh ni lovin i paih thiang lo. Chuvangin nia zirtirtu ah mi tam tak hi awm suh se. Hemi hre uk si lo ka zirtir e hi an ti ringawt zel a. Pathian thu hman dan dik pawh an la hre si lo a. A sawi tum pawh an la zir si lo a. Pathianin a maw zirtirtu ni tura a train rei zia hi in hre lo a nih hi. Tum ngawt chi ni lo. Sanghnih leh engkum nge kha? paruk eng erawh chumi hma daih chu a ni. Delhi ka awm lai daih tawh a nia. Ka phur khanin ho Bible study nei ang u kan ti ve ngawt a maw? Lalpan min veng a khang lai khanin a tih theih loh reng reng hmangaihna chungchang kan sawi dawn a, Bible chang ka hriat zawng zawng hi ka sawi chhuak vek ringawt a nih chu. Ropui lo ve sin. Aw sawi belh tur hi ka nei lo reng reng. A ro kei pawn ro ka ti tawp. Midang kha chuan tui hnan ngaihna hi awm lo reng reng a sawi tum a ka ro ngawih ngawih nih chu. Ka sim chiang veng veng khawp mai. Mahse mihring thahnem ngaihna atang khan hrethiam em? Inti hre ve lutuk a nih kha. Teaching pe ang. Lalpan min veng hlauh kha ka lawm khawp mai khang lai khan. A hnuah sang hi parukah harh tharna kan chang thlarau baptisma ka chan hnuah zirtirtu nih kan tum leh ringawt a, a theih lo reng ka hau kui thak maw hau mawlh mawlh ringawt mai a ni. Zirtirna pawh kha pek theih loh. Kan mizia kan rilru put eng a tam lutuk fian a i dawl em? Sualin hetiang entir a thinchhe deuh i nih chuan i thinchhiat ang rawn chaw tho tum dawn khang te hi control thei dawn em? Tam asin zirtirtu dinhmun hi maw Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. A platform ah kha lo it vak ringawt suh. Heta din hian maw beihna kan tawh hnem zia hi in hre lo a nih hi. Handle tur a tam lutuk. Kawng hrang hrang in chak lohna zawnah rilru lamah mi rawn bei ngat ngat. Chang leh taksa lamah mi rawn bei. Chang leh mipui atangin mi rawn bei. Chang leh tam mai maw tam mai tam mai. Dawn thlengin lai pawhin tawp hnuah phei chuan mi rawn bei leh zual. Nangni in haw vek hnuah hian indona in tan dawn chauh zel. In hrethiam em chu chu? Ti mai mai a ni lo, khang a ding chang thei tur khan chhel a zirtir a ngai phawt asin. Training nasa tak tawng lo tan chuanin a tih ngawt ngawt chi loh. Tin Pathian thu i mahni duh dan dan a hrilhfiah tur a ni lo. Sawi tum a nei. Zir ve phawt rawh. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. A ni emaw kan tih tawh te hi Lalpan min chhiah sak a, a nih loh zia min hmuh tir leh te hi tam asin. Tihian min zirtir, min zir, e khaw rawh helai chu ka lo la man fuh lo deuh a nih hi tih te hi kan inzir, kan inzir mai a ni maw? A ke bulah hian a rei alawm, ni khatah tumah hi kha kha kan zir lo. Ni tiin a ke bulah kan thu a thu atangin heta heta mi kha heta mi an rawn sawi fiah, heta mi kha heta sawi fiah a, chuan a fiah viau maw kan tih kha a lo la fiah tawk lo a, kan han zir leh a, in hrethiam em tih kha. Chuvangin a thu zirtirtu dinhmunna din hi tihna mai a ni lo tih kha kan hriat a ngai. Sawi nawn fo ang hei hi chu nihna duh mihring kan nia maw? A mawhphurhna leh a mawhphurhna lai hi kan hre leh tawh peih si lo va. Kha dinhmuna dina beihna kan tawh nasat zia hi kan kan chhut peih tawh si lo, kan hrethiam bawk si lo a. Mahse Lengkhang zawng zawng kha Lalpan a hria a, chuvangin Lalpan a hlan chhuah hma che chu awm mai mai rawh. Hrethiam em? Kha dinhmuna Lalpan a hlan hunah che chuan maw duh lo mah lei tih ngai tho tho ang, leh lawi si a na. Aw, chu zawk chu a ni. Chumi tana ruat i nih chuan tihna a nih chu. A thu thu a nia ruat lo che a nih chuan lungawi tak khan thu la, i zir zingah khan tel mai rawh. Aw, tin Pathian thu a ni nge ni lo tih kha enfiah tho rawh. Zirlai ngaithlatu pawn mawhphurhna i nei tho. Ka sawi zawng zawng hi bawm duak duak ringawt chu Bible angin ka zirtir em tih hi enfiah thin ro. Chu chu in mawhphurhna a ni. Puithiamah te i siam ta si a, enge puithiam chu? Khua leh tui nih chu kan hrethiam tawh tero, van khua leh tui kan ni. Van khua leh tui angin he khawvelah hian kan khawsa tur a ni. Puithiamah te min siam tih awmzia chu thuthlung hluiah chuan puithiam chuan Israel fate aiawhin Pathian hnenah a tawngtai thin. Ama sual avangin ngaihdam a dil a, chuan Israel fate sual avangin ngaihdam a dil bawk a nih chu. Chuan puithiam a nihna angah chuan puithiam kan nihna angah chuanin kan ringtupuite tan kan tawngtai thei. Ringlotute tan pawn kan tawngtai thei tho. An thlarau mita mit theih nan maw la piang thar lo te nih chu. Chu chu puithiam nihna a ni. Tin leiah chuan ro an rel a, khawiah maw ro an rel? Leiah, hmanzan khan zawhna rawn lut a tiro. Kum sang ro rel hi vanramah nge leiah tih kha a rawn zawh kha. Hei chiang takin Bible a inziak, leiah chuan ro an rel a ti. Tin hla thar an sa a. Tin ka han en a, tin lal thut pha leh thil nung te leh upa te velah chuan vantirhkoh tam tak aw ka hria a. An tam lam chu a sing a sing, hmun sing tam tak leh a sang a sang, hmun sang tam tak an ni. Kha kha a number anga zuk chhut kher tur a ni lo aw. Sing, hmun sing, engzah nge tih velah kha ngai lo a nih chu. An tam zia sawina mai a ni. Chhiar sen an ni lo tihna a nih chu. Chungte chuan aw ring takin Beram no talh tawh a, tawlh tawh hi thil tih theihna te, hausakna te, finna te, chakna te, chawimawina te, ropuina te, malsawmna te hmu tlak a ni e an ti a. Chu Pa Pathianin Fapa chu amah anga chawimawi tlak a ni tiin a puang tawh a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua hi Pathian anga chibai buk tur a ni. Aw, theih a ni tih kha kan hre dawn nia. Tin van leh lei chung leh lei hnuai leh tuifinriat chhunga thil siam tinreng awm te leh chung ho chhunga awm zawng zawng ten van leh lei chung leh lei hnuai leh tuifinriat chhunga thil siam tinreng Hrethiam em thil siam tinreng a nih chu. Aw sangha te pawhin chung ho chu chu chung ho chhunga awm zawng zawng ten Lal thut pha thu leh chu chu Pa Pathian tihna a ni. Beram lo hnenah Isua Krista tihna a ni. An pahnih hnin chibai buk tur a nih chu aw. Chuvain Pa fapa chauh ringa Pa ring tan lo kha chuan he thupek hi zawm ngaihna awm lo deuh hlek mai thei a ni. Pa chauh ringa fapa ring lo Jehovah's Witness tan pawn buaina tur a tling a nih chu. Chuan Lal thut pha thu Pa leh Beram no Isua Krista hnenah chuan malsawmna te, chawimawina te, ropuina te, rorelna te chatuanin awm rawh se. Hallelujah! A tih ka hre bawk a. Tin, thil nung pali te chuan Amen an ti a. Amen tih chu enge ni rawh se. Mahse, chu chu dikin a rinawm a ni tihna a ni bawk. Upa te pawh chuan bawkkhawpin chibai an buk ta a. Bawkkhawpin. Bawkkhawpin. Aw. Flat a nih chu. Chutianga chibai buk tur chu keini pawn leiah hian chibai buk fe ang u. Vanah chuan Pa leh Fapa chibai bukin an awm a, leiah pawh hian chibai buk ang u. Aw, Lalpana thu kan zir tak te kan za tan malsawm rawh se. Thian hma kun tung tha ang u. Pa ropui leh thianghlim. Vana chibai an buk dan che min hriat tir avain lawm thu kan hrilh a che. Le chibai kan buk dan nen chuan Lalpa va inthlau em? Anni chu maw an thawm ah ringawt pawh Isaiah ziak kan chhiar chuanin Temple lungphum nen lam a nghing ta nih kha. Keini thawm hi chu Lalpa ti si se zai tha peih mang lo ten kan fak mai mai che a min ngaidam ang che. Fak tur leh chibai buk i phuang a I phu tawk kan pe lo fo che min ngaidam ang che. Kan aw neih chhun pawh a lai ang ang a hlan mai tur kan ni si a. Kan taksa kan theihna zawng zawng kan thinlung zawng zawng hlan tur kan nih laiin ti mai mai a kan lo ti thin hi min ngaidam ang che. I rawn kan bawlna kawngah Lalpa zawng zawng a kan pen thin lohna hi min ngaidam ang che. Lalpa zaninah hian i thlarau thianghlimin min thuam la, i thutak zawng zawngah min hruai lut ang che. Chhinchhiahna leh Lehkha zial phel a, a chhunga thuziak chhiar tlak Beram no Nazareth Isua Krista chu chawimawiin awm rawh se. Sakei bak nei Juda hnama mi Davida bulpui chu chawimawiin awm rawh se. Tun hun hnuhnungah hian Lalpa, i ropui zia, i thil tih theih zia rawn tarlang la, mitinin Isua Krista chu Lal a ni lo ti rawh se. Isua Krista hmingin kan dil e.